Mizoram sim thlang lama khopakhat Chawngte khua yan fang deuh thuak kela ai Chawngte khua nia Chawngte a Chawngte pi Longtlai district lama tengin tian kan phaya lei alo oma lai hian lui lian ve pa ngai tak hi luanga helai lui luang hi han thlir thla ila a kam vel a te bol lo hi om vak lawa hetia kan hmuwa veilam site hi Chawngte pi lam site ania ading lampang kan kal phaina lampang hi Chakma district council area lampang ania ka lui kam hrim te po antify ve vi wa mai ro chu heng lai tual chuang mi tena an soi mason na tur nia lang chu Chawngte pi lampang Longtlai district lampang site te tin Chawngte el lunglei district lampang site mizo chentam na area hian bollo an pei lawa an tifel fire riawa tuna kan thlir thlak lampang site hi Chawngte district council lam area ania helai rangwa in khu hi sadora nia ti hian bollo hian pei thana sakop maya lui lam site a hian tam em maya bollo pei na mumal takan nei lo nge an pei thin lak lo an pei zel nge ti te chu kan thelawa heng te hi an tran na tur an ma an son na tur ania fel fai tekin en kol sela bollo te pei lo se chuan Chawngte khom dan hrim kho chung lui luang te en hi chuan in khonuam tak khotlo tlak tak ni tur hian alanga mai ro chatun tin mona chuan Chawngte pi ti te Chawngte el ti te Chawngte district council area ti te ni wang hian be sei la phachi lawani faina chongchanga ma son an ngai ti hian lei kha kan an kana phut ngal dup maya hei welcome to Chakma autonomous district council area tin tar yang khopui ve de ulai heyam bazar area te ania chome bazar lian berani an tia Chawngte a chuan heng hi bazar building sak zo lo te ania pielo ka hian field lian ta grass pha thlap te po an nei ve a hi bazar lantan ania Chawngte a hian chame te po hi to lutuk lem lawa khopui lam compare chuan chame te po hi an tram te po cheng som ni man ti te bokbon te po cheng som ni man ti te hi tam em ma cheng som nga man thil te pom veya atlang puin heng lai nai vai dual chung borvel an thar ho thil hrim hi tel khat tronang chi te po ni sela cheng som ni man som thu man ti hi tama ya mai ro chu mun dang atang an lak to moto tiang chi te ro hi chu to ve em ma aizol market lunglei market ret ti ai pon atlom lem lo to ve thungani helai kan mui ro hi chu Chawngte pi atanga Chawngte lampang kaina tur lei ani vele thunga ti hian lui te luanga kan soyang khan lei sei tak te hi kho chunga hian oma heng te hian ati dang daya ti nom ve rewa helai noi kan mui hi Chawngte pi lam site hi ta chak lama tanga ron luang thla khan ya heng te po hi fai thavi o maya thren ka chuan heng lui te hi an pama PHE connection la lem lawin in chung ma mo rang atan te in atan hial te pon manga chu tiang atan te po chuan atla ka thiang lim thani an tia chu tiang tak chuan nar lampang hrim po anin kol tha an ti fai ani ti te kha helai tual chung mi kan zo te chuan min thil dan ania e thil lomom takani trantlana en kol fai chuan man choya sarkara tanga connection lak khangai lo ni maya amai ro chu a drop chuan man thlak lo khani le maya chu tiang ti tur ro chuan a khomi helai cheng rang te tho ho na tha te trantlan te po khangai viau don ni na langani chu ti rual chuan in kan soita gang khan Chawngte pi te Chawngte el ami zo chen tamna te han ti mai la a hi chuan faina chongchanga po ma an la thaviawa hemi a Chawngte district council area lam site ai ro hi chuan ma son an langai dewa faina chongchanga na sataka in zirtir deute po ya langai ani anga ti hi mi tongka tanga kan riat ania Chawngte chu mit nge ya kan mu po hian ati fia anin kan ria bol lo pai chongchanga te po district council lam site a hian ana sele zola in zirtir na hi an lama mo hle ni in langani ti hian lui so lai kanen lama son in fin kha oma so lama luang tha khan in china lei pakhat kan kal na hoi luang khan ya lui te pon lian viu maya ring hul maya heng te hi om zanei taka en kola han khuat tlin dewa hemi a kho chung hrimma longa han len kwal vel nan po nuam tak tura arwa man thei ni te poina langa mai ro chu tiang ti ture ro chuan tho ho na tha tak te sum le pai tam tak te po se na nga yanga
Chawngte po chuan kin zela en la ngai tua thleng chho zel tur angai la hetiang ang Mizoram khua kho chunga lui lian luang lei in to zui mai te hi chu Mizoram hian a kho dangte po om ve thawa mai ro chu heti ang chi khua ro hi cho tam lem lo ni ti te po kha kan threvek ome khonuam tak kho tlo tlak tak khwal jin te po hi thei tura theina nei tha ani ya chu ting tur ro chuan ma bak tam tak ma sona tur an la nei ni kan ti to kha tlang sang pui pui le cheng chia tak te he tam lem lo wa heng lai thla hian Mizoram chunga chuan ram tha tak tak omna mun ania vut le hemi bal rim rim te po hi he lai tu na kan mu hian ka kangkal lai in an lo ti fa ya henga ti fai tu te hi Chawngte baptist ko han thalai 3kp member te in an anniversary den chenin an lo ti fai lo nia an piat fai na se khop maya an ti tha kan tia he lom thu te po kan an sil ve ni ti hian Chawngte district council lam kha lei kan chi khan ani hayang kholai an ve nga chuan an market area tak tak an mun pui ve lai kha ani an tia district council hi Mizoram hi long tlai se ha lampang le long Chawngte ya kan nei district council pathum an rei ta khop maya district council thut mun ro rowa Chawngte hi tlem chuan an lan fual dewa an lan dana pa ma son de te pon langai ani hi ati te poril ruwa lo langa man son chho zel tura te pongai la tha